Barava chu zing hma takah a nu chuan kai thovin hna i tlai ange tiin an hrilh a. A nu nen chiah khawsa an nih vang chuan Barava thawh chhuah chu an ei ber a ni ve a. Nu ber chuan a kut ti hliamin Barava chuan a chhan an zawt a. A nu chuan ngaihtuahawm a nih loh thu a chhangin i pa boral hma pawn Ka kutte chu ka ti na fo alawm tia hrilhin an khawsak a harsa viau mai a, Barava chu hnathawk tura chhuakin a hmanhmawh viau mai a, kawng lakah chuan a thianpa hmuhin a thianpa thirsakawr ke a chhiat avang chuan a phur nghal a. Mi hausa tak hnuaia sal ang maia hna thawk thinin hna a vang em em a, an khuaah chuan mi hausa an hausa em em a, mi rethei te chu mei alh en ang maiin an rethei a, mi hausa chhiahhlawhah an hrang a ni ber mai. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e. Like, comment, share lamah insum lo hram hram ang u. Barava te chhawrtu pa Pu Subba Reddy-a pawh tho tawhin an inchhungah chuan a hnuaia hnathawk thin Thita te ho thlalak chu hmuhin a thinrim nghal viau mai a, heng sal ho hi engvanga an thlalak tar nge in nih tia angin a tlawh darh vek a. A nupui chuan kan hlawhfa thi ta te kan sun a ni ve mai alawm tia changin a nupui chu a hau hrep a, Pu Reddy-a hian a hnuaia hnathawk ho chu sal angin a en a ni ber mai. Pu Reddy-a chuan inleng neiin amah ang tho a hausa Pu Kesafa a ni a, an pahnih chuan an ar insual tirin an chenna khua a mi hausa pahnih mi hlauh rawn an ni a. Pu Kesafa ar chu chak zawkin Pu Suba chuan chhungkhatah insiam teh ang, i fapa leh ka fanu inneih tir ila, tichuan kan inthian thatna pawh a nghet sawt ang tia hrilhin Pu Kesafa pawh chuan a lo remti a, an fate chu inneih tir an tum ta a ni. Pu Suba chu a driver chuan thil hrilhin Pu Kesava fapa Kata chu mi chapo leh nunrawng tak a nih thu chu an hrilh a. An hnuaia hnathawkte chu a sawisak thin thu hrilhin Kata hi tlangval chak leh chapo tak a ni a. A hnuaia hnathawk thu awi lote chu sawisa hrep zelin an hlawhfate nunna a hlut lo em em a. Nikhat chu an hlawhfa pakhat sawisa hrepin an hlawhfa thinrim chuan beih let an tum a. Ka takit pakhat chuan lo dangin an hlawhfa ban chu an tan sak hmak a, ka ta chuan an hlawhfa te pafa chu sawisa nghalin a lan danah chuan mi hausa fapa chapo leh nunrawng tak a ni tih a chiang reng mai. Gitai lo langin Pu Suba fanu duat lai a ni a, a hmelthat bakah milian fanu a nih vang chuan silhfen man to tak tak inbel tur a nei a, hmeltha lutuk lo mahse A incheina chuan tilang hmeltha theiin a room te chu Barava te chuan an ti fai a, a khum thlenga an thleh that sak avang chuan Gita-i chu awl hle in Barava chuan an pu fanu duat dum mahse a awl em avanga no sur chu hmeltha a ti viau mai a. Mi hausa nge nge chu an lo hmeltha thin tih hria in tlai takah a haw phah a, a nu chuan lo nghakin a haw tlai chhan an zawt a, Barava chuan an pu fanu room an tihfai thu a chhangin Barava te hian eng an nei tha lo em em a, a nu chuan chaw barin nufa inhmangaih tak an ni a, Barava chuan an pu fanu duat lai chanchin chu sawiin hmeltha a ti viau mai a, a nu chuan lo hrethiamin A fapa chuan Gita-i a ngaizawng tih chu a hria a, Daikil kara hmeithai fa tan chuan Gita-i chu sang mah mahin nu ber chuan a fapa chu thui tak Gita-i chanchin a sawipui duh lo a ni. A tu ka ni a, Gita-i chuan a pa hnenah len chhuah dilin Subba Reddy-a chuan a phal chiah lo va, Nimahsela, Gita-i chuan a dil nasat em avang chuan venhimna tha tak nen leng chhuak tur chuan an hrilh a. Gita-i chuan lo rem ti lovin ven a ngaih loh thu chu an hrilh a. Nu ber chuan ven i ngai alawm, Pu Suba fanu i nih vangin hmelma tam tak kan nei a, venhim i nih loh chuan beih i tawk mai ang tia hrilhin Barava leh an mirinzualte nen Gita-i chu a leng chhuak dawn a ni. Gita-i chu leng chhuakin Barava leh midang chuan an zui a, Sanku chuan fiamthu ngaihnawm tak tak thawhin Gita-i chuan thingtlang fiamthu a feel thei vak lo va, thingtlang khaw pakhat chanchin mi chen tawh lohna chu hrilhin Gita-i chuan naktuk lamah kan tlawh dawn nia tiin a chhang a, an vai chuan sakei baknei awmna lamah kalin sakei baknei sape lai chu en an tum a. An bengchheng deuh avang chuan Gita-i chuan Baravaka chu hup sakin a kut pawh a rimtui viau mai a. Barava chuan ngaizawng hle in Gita-i chuan ngaihzawng angin a en lo va. Sakei chu chang chhuak thei lovin a tukah chuan thingtlang khawram tawhah chuan an kal a. An kalna khua chu misual rualin an run avang chuan a mipui chengte chu tlan darh vekin Sanku chuan pitar pakhat chiah a awm thu chu an hrilh a. Pitar chu leihnuai temple a a awm thu sawiin pitar awmna lam chu an pan a. Pitar chuan kan khua runtute hi kan Pathianin a la hrem dawn alawm tia sawiin leihnuai temple ah chuan a khawsa tawp a. Gita-i hi mi changkang Pathian awm ring lo ang chi kha a ni a. Pitari thusawi pawh engah mah ngai lovin puithuna leh sakhuana vel chu a ngai ho viau mai a, lehkha thiam a nih vang chuan engkim hi science hmanga hrilhfiah a tum a ni ber mai. Misual rual Pu Suba Reddy-a hmelma te lo langin Pu Suba chu thah dan tur an rel ho va, a fanu a lo haw tih an hriat avang chuan Gita-i pawh chu thah tumin ruahmanna hlauhawm tak an nei bawk. Gitai te chuan zanriah kilin pa ber Suba chuan a fanu Gitai hnenah chuan a thianpa fapa Kata nen an inneih tur thu chu an hrilh a. Anmahni ang tho a hausa chhungkua a lawi dawn avang chuan pa ber chuan fuih nasa ve hle in Gitai chuan a pa chu a hnial ngam lo va, duhzawng nei hrang ve pawh ni se A pa thu anga pasal neih mai a ngai tih chu inhrethiamin ngaihzawng vel a buaipui hman lo a ni ber mai. A tu ka ni a, Gita-i chu leng chhuak lehin Barava te chuan an veng leh a. Gita-i chuan John Denver hla ngaithlain amah vengtu pakhat chuan Barava zaithiam thu hrilhin Gita-i chuan zai turin an hrilh a. Barava chu zaiin a lo zaithiam viau mai a. An vai chuan lamin hetia an zaia an lam chang hian sawi tur a vang thin khawp mai. An zai zawh hnu chuan in lam panin an motor chu misual truck hian rawn suin an che sual a, nimahsela inhliamna lutuk awm lovin Barava te chu an tlan chhe nghal a, Gita-i chu venghim tawpin misual ho nen chuan an insual nasa viau mai a, Star te venhim chu Barava pawn nuam lo ti hle in Misual ho chu a khik dak nasa viau mai a, Gita-i nen chuan hmun him lamah tlan chhia in Gita-i hliam chu a enkawl nghal a, Gita-i pawn Barava chu ngaina tanin nula senior zei thawkhat ve tawh ang kha a ni a, nula phanchang zei tak a nih tawh avangin tuibur hmuam chung pawhin a bialpa a kiss thiam tawh a ni. Pu Suba chuan a naute kawmin a fanu beitute chu tute nge an nih an ngaihtuah ho va, mi hausa hmelma ngah tak a nih vang chuan a fanu chu tu beih ber nge a nih hre thei lovin a rang lama pasal neihtir mai chu thain a hria a, hmelma a ngah em avang chuan a fanu pawh chhuak tam tawh lo turin a duh bawk. Barava chu haw in hliam a nei avang chuan a nu chuan a chhan an zawt a. Barava chuan Gita-i a chhanna lama a inhliam thu hrilhin a nu chuan a ngaihtuah viau mai a. He khawvela ka neih chhun i nih vangin i patete awmna lamah hna zawng la, Pu Suba i ven reng chuan i pa ang khan i la thih phah ve mai ang tia hrilhin Barava chuan Gita-i a ngaihtuah em avang chuan awm bo a thei bik lo va. A nu hnenah chuan ngaihtuahawm a nih loh thu hrilhin Gita-i chu lumhlum pawn a hlawh duh ang tih tur khawpin a hmangaih a ni ber mai. Gita-i chuan Barava chu ngaihtuah vang vangin mi a hnek laite chu a mitthla ah a hmu a. Barava chu vei hle in a ngaizawng tan a, chutia a suangtuahna rama a chen lai chuan a nu chuan rawn kovin, I lo la insiam na nge? Inhualna tan a ni tep tawh. Mopa te an lo thleng tawh dawn tia hrilhin Gita-i chuan pasal neih a la duh loh thu chu an hrilh a, a nu chuan i tana tha ber tur i pa in a ngaihtuah a, pasal i neih chu a ngai alawm tia hauvin an fanu duhthlanna chu an zahsak lo viau mai a. Gita-i chuan pasal neih chu hreh viau mah se a pa avanga a nei a ngai. ngai dawn tih inhrethiamin a insiam a, mipa lam pawh rawn thleng tawhin inhualna chu ṭan a ni ṭep tawh a, Kesafa leh a fapa Kata pawh phur ve hlein Pu Suba chuan ṭha takin a lo bia a, Kata chuan mei zuin a pa chuan inhualna a zawh hma chu zu hrih suh tia hrilhin Gita-i chu a rawn chhuak a. A awm bawr lian tak leh a mawng er tak avang chuan ka ta pawn lo it ve hle in a nupui hual tur chu Stratut thuai thuai a chak a, inhualna an kalpui lai chuan Barava che sual palhin ka ta pawi a khawih a, ka ta thinrim chuan meizial hmanga depin Gita-i chuan a lo chhan nghal vat a, ka ta chu bengin ka ta thinrim chuan he sal vang hian i pasal hual kut min thlak maw tiin Titau chungin a pa leh a naute nen chuan an haw daih a, Pu Suba chuan a fanu chu zilh hrepin kan chhiahhlawh pakhat vangin i pasal turte an thinrim a, engvanga ka ta beng nge i nih tiin an zawt a, Gita-i chuan Barava kha khawih kher a ngai hleinem, min chhantu leh ka mipa hmangaih a ni a, tu pawn khawih tum se ka chhan zel ang tia chhangin a pa chu a thinrim viau mai a. Pu Kesafa te hnena ngaihdam dil a, an fanu chu a fapa Kata nupui atan pek thuai thuai a tum bawk. Kata chu thinrim hle in Gitai ang deuh hmeichhia chu a zawng nghal a, a hmuh hnu chuan ruak vek a dah in room ah chuan stratut pah in a sawi sa hrep a, Kata hi mi chapo leh sual tak a nih vangin sex te hi a rapthlak thei ang berin a hmang thin a ni ber mai. Pu Suba chuan a mi rin tak Nala thurawn chu la in, Nala chuan i hmingchhiat thup mawi nan leh ka ta tih lawm nan Barava that la, i fanu chu an pawm leh mai thei asin tiin an hrilh a. Pu Suba chuan Nala thurawn chu pawmin a naute chu a ko khawm a, Barava chu thah tumin Sanku khan an thurel chu a lo hre vek a, a thianpa te in chu hmanhmawh taka pan nghalin Barava hnenah chuan Pu Suba an thah che a tum a, tlan chhe nghal rawh tiin an hrilh a, Barava chuan lo ring chiah lovin Pu Suba chu ka va hmu ang tiin a chhang a, a nu chuan hmu lovang, a fanu avangin thah che a tum aniang, kan nufa in tlan bo mai ang tiin an hrilh a. Barava chuan Gita-i chu tlanbopui tumin a rukin an in a pan nghal a, Gita-i chu hmuhin Pu Suba naute chuan Barava te in an thleng a, Barava te nufa an hmuh loh avang chuan hlawhchham a kir lehin Pu Suba chuan in hmuh hma loh chu zawng ang cheu, ka fanu pawh a bo avangin Barava nen an tlan dun a ni ang, damin rawn hruai haw ang cheu tiin an hrilh a. Pu Suba naute chuan Gita leh Barava te nufa chu an pu thu anga zawn hmuh an tum ta a ni. Barava chuan Gita-i chu tlanbo puiin Gita-i chuan a hmangaih thu an hrilh a, Barava pawn hmangaih ve thovin an inkar chu a tha viau mai a, harsatna engpawh tawk se hmachhawn zel tumin an sahimna lam tur chu an pan ve zel a. An kawng thlan chu a awlsam dawn lo tih hre mah se, an inhmangaih em avang chuan inphatsan tum bik lovin hmangaihna hrui khat vuana hma lam pan an tum bawk. Pu Suba pawn a fanu chu zawng ve zelin Barava te chu an hmu lawk thei bik lo va, an makpa hual Kata chu biahin Kata chuan chhiahhlawh avanga min phatsantu hmeichhia leh chhiahhlawh chu ka hmu ngei ang tia hrilhin Gita-i chu zawn hmuh a tum ve a. Barava dinhmun a khirin insual thiam tak a nih loh phei chuan a thi mai ang tih hlauhawm khawpin mi hausa ho chuan thah tumin an zawn rawn dawn ta a ni. Gita-i chu duat taka enkawlin a puan neih chhun chu an sintir a, Gita-i pawn retheih huamin Barava chu a zui ve a, an inkarah hmangaihna a awm avang chuan eng harsatna pawh hmachhawn huamin zing hma takah an tho va, Gita-i chu a rilṭam avangin bawnghnute chu Barava chuan a sawr sak a, bawnghnute tui pawlh loh chu fahin a biang velah a kai darh nuai a, Barava chuan a bialnu chu duat ve hlein rethei hle mah se a hmangaih em avang chuan a kalsan thei bik lo a ni. Barava leh Gita-i chu hlim taka inchhaiin Pu Suba naute chuan an rawn zawng hmu thut a, Barava chu a lu ah vaw chawrin an insual buai a, Barava hi tlangval san tha tak a nih vangin a chak viau mai a, Pu Pu Suba naute chu sawisa vekin an tlanchhia a. Pu Suba naute chuan umzui zelin an tam em avang chuan Barava te chu an biru a. An kal leh hnu chuan Pu Suba naute chuan ruang chai cheh thlak hnanin Barava chu an bei leh thut a. Changtupa nge nge chu che tha zelin an tlan chhe leh a, lui kan tur an neih avang chuan thing tuluang chu zawhin an thing zawh chu a bung a. Nimahsela inham tang hmanin Gita-i nen chuan an him a, Pu Suba naute chuan umzui thei tawh lovin an tlan chhe zel a. An hma lawka thingtlang khuaah chuan kalin Barava chuan a pa hming mipuite chu an hrilh a. A pa an lo hriat avang chuan mi ho chuan an him tur thu hrilhin Barava leh Gita-i chuan hahdamna hun thawl an nei thei a, luiah chuan insil faiin a lang chin chu an tifai ve a, an inhmangaih em avang chuan bal deuh mahse inngaidam tawnin an chhiatna laite chu an inhmuhsak duh lo a ni ber mai. Barava leh Gita-i chuan kel chaw pein an hlim tawh viau mai a, Gita-i chuan tlangval fel leh taima tak i ni a, engvangin nge sal anga hna i thawh reng, tlan bo mai ta che tiin an zawt a. Barava chuan a chhan hmain khua a pa pakhat chuan Pu Suba nauten an zawng chauh va, khawtin rawn hrutin i nu pawh an zawng a nia tia hrilhin Barava chuan ka nu ka va hruai ange tiin Gita-i chu a kalsan a. Nala chuan Barava thiante pahnih chu pawhin an awmna an zawt a, an chhan theih loh avang chuan pakhat zawk thatin Sanku chu an dawp leh a. Barava nu awmna zawtin Sanku chu a inpuang a, Pu Subate chuan Barava nu chu a bihrukna hmunah luh chilhin an sawi sa hrep a, an fanu leh Barava awmna a sawi hma chu sawi sa hrepin mi retheite chu mihring angah an ngai lo a ni ber mai. Barava nu chu dawp nasa hle in Pu Suba chuan i fapa awmna i sawi loh chuan kan that ang che tiin an vau a. Barava nu chuan ka pasal pawh i tan a thi a, ka fapa hi chu min thah sak tawh suh tia ngenin Pu Suba chuan sal nunna chu a hlut lo viau mai a. Ka ta kha rawn thlengin Barava nu chu an sawi sa hrep a, engmah a sawi chhuah duh loh avang chuan thatin Sanku pawh thi chhawngin an kalsan a. Barava chu rawn thlengin a nu ruang chu a hmu a, a thianpa pawh lo chau hlein a nu ruang chu khuaah a luhpui a, a nu chu vui liamin khuaa parawn pakhat chuan Barava chu fuiin tun hi ṭahna hun a ni lo, sal kan nihna aṭanga zalenna hun a ni tia fuiin Barava chuan mi hausa hnuaia hnathawh reng chu a kham tawh a. Pu Suba chu beih let ve tum tawhin an dikna leh chanvo hum tumin hma lak a tum phah ta a ni. Barava chuan thinrim takin ruah a do va, inngaihtuah harin mi hausa ho chu beih let a tum tawh a. Gita-i pawn a thutlukna chu lo pawmpuiin mi hausa sal ang maia thawk ho chu an khawm vek a, an vai chuan tang rualin mi hausa chhiahhlawh atanga zalen tum chuan hma lak tan an tum a. An boss ber Barava chuan meilum bawm vai alh chuai chuaiin an chet tum dan a den tawh khawp mai. Pu Suba leh Katapa chu tang rualin Barava zawn hmuh an tum a, Kesava chuan a fapa tir chhuakin Kata chu thingtlang khuaah Barava zawngin a naute nen an chhuak a, in tin dapin Barava chu an hmu zo lo va, Khua cheng ho pawh biru bo vekin Kata chuan Barava lo chhuak rawh, Gitai kha min pe let rawh tiin a au vak a, Barava chu rawn chhuakin mipui ho pawh hmanrua nen an rawn chhuak a, Kata naute chu that teuhvin Kata a tlanchhia a, mipui ho an tang rual avang chuan tih theih an nei tlem tawh khawp mai. A tu ka ni a, Barava chuan ka ta naute ruang chu Pu Suba in kawtah paih vekin mipui ho nen an tang rual tawh a, Pu Suba hnenah chuan kan khua in rawn pal tlang leh chuan in thi nghal zel ang tia hrilhin an sahim nan fimkhur turin a chah a, i fanu pawh ka hmangaih tawh avangin nupuiah ka nei ang tia hrilhin sal ho hnenah chuan Ka bula lo kal duh chu in zalen thei ang, mi hausa chhiahhlawh ni reng tur kan ni bik lo, kan thawh rah mahni theuhin kan seng tawh ang tiin an hrilh a, mipui ho chuan zui vekin Pu Suba te an dawng tan a ni ber mai. Misual Pu Suba haw em em tute zinga an hotupa chuan Barava chu rawn biain thawh ho puiah an sawm a, Barava chu lal thar a nih tur thu hrilhin Barava chuan lal kan mamawh tawh lo, Mitin hi kan zalen zawk tur a ni tia chhangin mahni inlak milen chu a thil tum a ni lo bawk. Gita-i leh a thiannu chu insuhin a thiannu chuan Barava nen an inkar a zawt a, Barava chu tlangval fel leh thil ti thei tak a nih thu sawiin Kesava naute chuan an rawn bei thut a, Gita-i chu tlanchhe nghalin a biru a, Kata chuan lo hmuhin Gita-i thiannu chu an that a, Gita-i chu manin Barava chuan Gita-i thiannu ruang chu a hmu a, Kata chuan lehkha hnutchhiahin I bialnu chu ka lo chen da vek ang tia hrilhin Barava chuan Gita-i chu chhan chhuah a tum bawk. Pu Saba chuan a fanu chu hmuhin duat takin ka enkawl che a, zirna tha pe chein Lal fanu angin i khawsa a, kan chhiahhlawh ka zahawmna min laksaktu nen in tlan dun a maw tiin a fanu chu thah mai an tum a, Gita-i chuan lo vitin a pa pawh a bialpa avangin a hmangaih zo tawh lo a ni ber mai. Kata chuan a naute fuiin Barava te nen inbeih an tum a, Barava te chuan rawn panin an insual hrep a, Kata pa pawh Barava naute chuan thatin Kata leh Barava chu an inhmachhawn a, Gitai chuan duhtawk tawh ru tia lo hrilhin Barava inrin loh lai chuan Kata chuan Gitai chu hreiin a vawm tlu a, Barava thinrim chuan Kata chu thatin Gitai chu a dam chhuak a, inneiin nupa hlim tak an ni ta a ni.